Mahni sual mahnia khen beh tum, mahni sual mahnia tih reh tum, mahni sual mahnia chin fel tum, Pathian min hmua mahni theih dana intih fel fai tum, chung mite chu boral mek an ni a. Kraws hmelma, kraws hlutna an tan a awm lo. Kraws engah mah ngai lo tute an ni a, keini chhandam mek chu tute maw mahni sual mahnia ching fel thei lo, dan zawh avanga thiam chang zo lo boral mai turte a thlawna kan tih theih loh Isua thihna meuh hmanga a chin boral sak tawh Isua kraws-ah Engkim chin fel a ni a, a thlawhna chhandam nih inhriat atan chu Kraws chu kan chhandam na a ni. Chu chu Galatia ho a thawn chhan hi a ni a. Galatia hi ceremonial law ah ceremonial law zawm ngai tawh lo an lo zawm a. Korinth ho chu ceremonial law lamah chuan an buai vak lo. Moral law lamah hian an lo that chhia. Falam tawngin dai thlang, Tidim tawngin, Paihte tawngin tha dah. Korinth lehkha thawn chhan chu. Khawngaihna an chiang, khawngaihna an sawt pui lo. Thawn hnih bungruk chang khatna Tin unaute u, Pathian khawngaihna chu sawt pui lo a inhmuh lohna turin amah thawhpuiin ka ngen, kan ngen chiam a chu. Khawngaihna an sawt pui lo. Khawngaihna hi tlemin han Sawi leh hlek ta ila, Thuthlung hlui Bible hi Hebrai tawng a ziah a ni. Thuthlung thar Bible hi Greek tawng a ziah a ni. Thuthlung hluiah chuan Hebrai tawngah chuan khawngaihna hi hming hnih a nei. Mizo tawngah hming khat ve ve kan let ling. Thuthlung tharah Greek tawngin hming hnih a nei leh chiah. Mizo Bible-ah hming khat chauhin kan let ling leh. Thuthlung hluia khawngaihna chu eng nge? Tih chuan pakhatna, chhawng khatna te pawh ti ta ila, khen chhinchhiah dan an ti nge aw ning nawt lo tan paihte tawngah chuan a tlupui deuh hming awm thin a, pakhena tih chi, sawng khena, khen zan anga tih chi kha a awm a, chu chu han lam danglam leh hret ila, khen tih ila. Chu chu kan ti tel lo a, Lalpa rawn ti rawh, min khawngaih rawh titu tur pawh kan awm lo a, a nachang kan hriat hma, min khawngaihna ni min pek, Isua min pek, chhandamna min lo buatsaih, kan tan that tur amah na lo duang fel vek a, kan tan kan tih tel lo a, a lo thil tih zawng zawng hi khen a ni a. Thuthlung hluiah vek Kheses a awm leh a. Hei hi engtinge kan chhinchhiah tak ang aw? Ni hawi chi Khehse, Kheses, Kheses tiin chhinchhiah ta ila. Kheses. Chu chu thil tih theihna a ni a, chu khawngaihna chu. A khawngaihna tel lo chuan engmah kan ti thei lo kan tih tak hi ni a. Samuela pakhatna bung 13 chang 12 ah chuan Filis Filistia ho lah chuan Gilgal-ah min rawn bei dawn lek lek min rawn bei dawn tep tawh si a, kei erawh chuan Pathian khawngaihna ka la dil si lo va. Chuvangin, Hara inthawina chu hlan lo thei ka ni ta lo a ni, a tih kha. He Saula hian tih tel lo khawngaihna khen chu chang tawh. Mahse, Filistia ho a hneh theihna atan khawngaihna a dil leh. Chu khawngaihna chu Mizo tawngah khawngaihna ve ve a ni a. He khawngaihna dil tur hian Israel mi a nih theih nan a ni lo, a ni daih tawh. Pathian mi a nih theih nan khawngaihna a dil lo, a ni daih tawh. Lal a nih theih nan a dil lo, a ni daih tawh. Lal hi eng ang pawn ni 78 leh chiah puam mah se la, chu khawngaihna chu a neih loh chuan ral a do ngam lo. Pathian tan khua leh tuia leh puithiamah te i siam ta sia kan tih tak kha khua leh tui kha sapah leh kawlah khua leh tui a ni ve mai mai lo. Lal a ni. Sapah king kawlah chuan Bayin, sin bayin. Va en mah la sin bayin ah min khan lo ti ngat ang. A kawl te hi bih ve deuh teh u. A kawl ah hian a lo fiah theih em. Missionary a va kal ta, tuna Burma awm mek. Hnah lam khaw chhuak ve tho thian pa Zoramthanga kha a rual awp thei khawp mai tia kawl rawng ka hriat chhun chhun Bible a awm a lo fiah em a ni ka ti hi a nai hi ti lutuk a, a rual awp lutuk a, kawl tawng kha tih lai khan a hming a mak pakhat mai la hre si lo va, a tih engah kher lovin KJV sa Bible Rawn keu King James hi lo keu mual mual ka hei loh chhung khan en teh thiana thiana Isua kan ti hi sap ah chuan a lo fiah khawp mai Jesus a lo inti lap mai a fiah sawt na hi a awm lo. Le Isua khan a thisenin min lei mai ni loin a Pa lamah Lala leh Puithiamah min siam. Lal i ni. Nimahsela eng ang pawn Lal hi ni 78 mah la he khawngaihna khese hi kan mamawh a nia. Chu khawngaihna chang tur chuan dil a ngai. Khawngaihna dil tur chuan halral thil lan hlana a inseng so. Thuthung tharah chuan beram te hal lut lut a ni tawh lo va, a thu awia lawmthu sawi inthawina hlan. Inthawina aiin thu awi chu tha zawk si a, beram pathau aia thupawm chu tha zawk si a. Thu awi a thu zawng hi khawngaihna channa a ni a, chu khawngaihna channa chu vanram kaina a ni lo a, hmelma hneh theihna a ni a, lal ni ve si, lal ni ve si, thil ti thei lo, Filistia ho hneh thei lo kan tam em em hi lal kan nih loh vang a ni lo a, khawngaihna khen ni lo zawk, kheses zawk kan neih thin loh vang a ni a. Dil leh ngai tlat nei thei a ngai. Chu ngei chu thuthlung tharah heti hian a ni. Thuthlung tharah chuan a tawng a danglam leh dawn, a chhan chu Hebrai a ni tawh lo va, Greek a nih miau vangin. Mahse, inkhawm banah Greek tawnga inbiak chhin miah loh tur. Greek tawng thiam te in lo awm reu reu ang a, rawngbawlna kal zel tur te Greek tawngin min rawn be vel suh u, min rawn zawt vel suh u, chhang peih vel lo chu. Le. Charisma a ni a, Efesi bung hnih chang riat, rinna avanga khawngaihna chhandam in ni tih kha. Rinna avanga charisma a chhandam in ni. Nangmahni thawhchhuah ni lo a Pathian thil pek a ni, thil tih avang a ni lo ve. Chuti lo chuan min an chhuang dah ang e, a ti a. Chuvangin Korinth ho hian charisma an chang tawh. Mahse, an mamawh leh tak mai chu a pahnihna zawk hi. Chu charisma sawtpui tur chuan Eleos, nei a ngai khawngaihna. Korinth thawmhnih bung riat chang sarihnaah chuan, Chuti chuan thil engkim, rinna te, thusawi thiamna te, hriatna te, thahnem ngaihna zawng zawng te, min hmangaihna te in ngah ang hian, Chu khawngaihna chu in ngah theih nan taimak chhuah rawh u. He khawngaihna hi ngah theih leh ngah loh theih a lo ni. Chu khawngaihna ngah apiang chu ringtu nun mawi, Setana hneh thei, thlemtu tisana hneh thei kan tih te hi an ni a, anmahni chakna chuan an nei lo. He Eleos khawngaihna chhawng hnihna hmang hian an lo hneh thei thin a, mahse chumi nei tur chuan Taimak chhuah phawt lo te hnenah Eleos thleng dawn lo. Taima turin kan inzirtir dek dek a, tisa tan lak leh vak vak te chu eng hian nge tan i lak dawn a? I thlarau hlang hi ni va la mai dawn em ni? Pumkhat in nia a tih theih lo lo. Thuawi tur hi ni a. Jakob-a bung nga, Jakob-a bung li chang rukna ah. Nimahsela, khawngaihna tam lehzual a pe thin tia khawngaihna tam lehzual pawh kha Eleos a ni a. Nimahsela, khawngaihna tam lehzual a pe thin. Chutichuan, Pathian lehkha thu in a sawi angin, Lalpa Pathian chuan mi chapo te chu a dodal a, Inngaitlawm te erawh chu khawngaihna a pe thin. Chuvangin, piangthar nih hnua he ringtulung thil tih theihna nei tur hian khawngaihna kan mamawh em em a, mahse tia kan awm mawt mawt hi khawngaihna a pakhat zawk kha min rawn pe dawn lo, inngaitlawm te hnenah a pe dawn. Tirhkohte thil tih bungruk pawh han ni mah la, Pathianin a thuawi apiangte hnena a pek thin Thlarau Thianghlim pawh kha a hretu a ni ve bawk a, a ti. Thlarau Thianghlim pawh tute hnenah maw a pek? A thuawi apiangte hnenah. Chuvangin Korinth ho hi enge an mamawh? Ceremonial law ah chuan an buai lo, thil tih vanga thiam chan leh tum zawngin an taima lo, chutia taima ka hnekin an chang fuh lutuk a, an that chhe phei a, an sual phei zel a, Korin thawmkhat bung ngahna phei chuan pa pakhatin a pa nupui ah lo intel bawl vel. Lo insawi lut, a pa nupui lo tawng. Chu mi chu tunge khawngaihna sawt pui lo a ni a, Eleos chang lo a ni. Ceremonial Loches, Galatia, Moral Loches, Korinth. Korinth thawnkhat bungkhatnaah chuan Nun nei thu a hrilh ve tha thlap thlap. Bung hnih leh bung thumnaah chuan tisa an nih zia puang kei Apollo a pawl, kei Pu Lallianringa pawl, kei Pu Lalringliana pawl ti vel bawr an lo awm a ni awm e. Aw, Krista a then awm a mi, Paul a then awm a mi, Paul a in ai then ber awm a mi, chutin lo ti lo ti vel su, hetianga chumi pawl chumi pawl in ti in tih chhung chu tisa mi in la ni lo em ni? Tisa mi te tih tawk lek a nih hi, khawvel mi te chu ni lo, khawvel mi chu piangthar lo, piangthar si tisa mi riau hi an awm a. Chutiang chu in a nih deuh ber mai hi, nausen in a nih hi, a ti a. Bunglina chuan an thil pek dawn te an lo uanpui vel. Eng anga hek te in lo uanpui vel a, in mak lutuk. Lalpa hnen ata thil pek i dawn ni lo eng nge i nei reng reng? I dawn a nih si chuan eng atinge dawn ni lo anga i uanpui? Bung lina, bung ngahna chuan pakhatin a pa nupui a lo tlawm. An chu chu zah em em a, an zinga ta hnawhchhuah nana lungngaih tak ruangin an uanpui zawk mah. Khawngaihna kan chang, hei vang tak hian a la min khawngaih, sual mai la min khawngaih, ka sual chung chung hian min khawngaih. Ka neh chu kan uar khat leh dan a mi. Tiang tiat vel hian an lo awm a. Bungruknaah chuan an inkhing sawng buai buai a, Engatinge piangthar leh piangthar thutak pawh leh pawh in inhek vel a, in va inkhing a, in va inkhinna magistrate ah saw ring lo tu ti leh nghal a zahthlak lutuk. Ringtu leh ringtu engatinge piangthar magistrate, piangthar lo magistrate hma hi lo inhek vel a, In van a awm em em, in zingah buaina chhuak a nih pawn thu ti tu thei in zinga mifing pakhat tal in lo awm lo niang maw? In zahna turin ka sawi a ni. Thu neihna kan nei a. tun dam chhung khawsak thu ngaihtuah chu sawi lo, van tirhkoh te lam pawh kan ngaihtuah dawn tih hre lo em ni a? In van nawi vai khawngaihna chang ve si, thleng nawi ang velin beginner thawh lawng pawhin tluk hlei nei. Chang kualah chuan bumin awm suh u, inngaihmang te, zurihmang te, Milem betute, ru hmangte, zurui hmangte, hlep-rute, mi vel hmangte, chutiang mite chuan Pathian ram, Kingdom of God, luah lovang. Luah reng reng ten chutiang zel zel an luah ve zel ten. Enge nungchang that uluk vak a Lalpa dan zawm vak, a thupek zawm vak eng ngaihna, zurui hmangte, mi vel hmangte, hur hmangte, mawngkaw hurte, Hleuh te, nawh zuar te, ui re te, milem betu ten Pathian ram Kingdom of God hi an luah tho tho chuan i eiin i inang u hmiang, naktukah kan thi dawn alawm. Galatia bunga chang 22 hnih khatnaah khan hnih khatnaah khan chutiang mite reng reng chuan hmana ka hrilh lawk cheu ang khan Kingdom of God hi an luah lo ang tih ka hrilh leh ngat cheu a nih hi. Khawngaihna chhandam tia tiang an mi khawngaih phei zel a, min khawngaih phei zel ang a, Kingdom of God chu kan chang chho zel ang chu ti vel chu he Kingdom of God nena intluk Kheses ni lo zawk aw Kheses thuthlung hlui a Kheses thuthlung thar Eleos hi chu in chang hauh lo ang. Theh chhuak mai ang chu, thing lit thawk mai ang chu, khawih hmang pawlh ang chu. Ka duh lo, ka duh lo in ti pawlh ang. Chang sawm pakhatna. Nangni kha tir mi nih thin kha ni mahsela kan Lalpa Isua Krista hmingah leh kan Pathian Thlarauah ken fai ni tawh, tih thianghlim i ni tawh, thiam chang i ni tawh, chu thiam changin nih tawhna kha hrethiam ula, chutiang awm chuan awm tawh suh u, a ti mai. Chang 12 tanga 20 inkarah chuan 20 thleng khan a tawp a, bungrukna chu. In taksa chu Krista peng te ni tih hre lo em ni? Krista peng chu laksak in nawhchizuar pekah te kan siam dawn em ni? Nawhchizuar zawng chu aman nen pumkhat an ni tih hre lo em ni? I taksa i nawhchizuar duh dana i hman chuan i pumpuiin Krista peng i ni a, nawhchizuar peng hlang that i ni mai. Thil engkim tih ka tan a thiang a ni, mahsela thil engkim tih tha kher lo. Thil engkim tih ka tan a thiang a ni, mahsela eng bawiah mah ka inphal lo. Engatinge Krista peng i nih tawh hnuah Krista hmelma peng bawi nih i inphal thin a, i va inphal mak ve a. Kan khuaah U Thanga hi a awm a, Kawnga hi a awm bawk a, U Thanga chuan Kawnga hnenah, Kawnga, i va kawng ve a ti. Pu Tawnga hi a awm bawk a, lawi a zawng a, a ṭi lutuk a, lawi man tur a man thei lo a, a hah tawlh tuk a, Pu Lalmuana thlamah a lo awm a, thlam dang thlakah a lo ṭhu duai mai a, Lalmuan min tlawm ngaihsak mai teh, hei ka man thei thlawh lo a ni, ṭi reuh tlat mai, Pu Lalmuana rawn kai chho rawh ka lo man ang. Bung sarihnaah chuan nupa chungchang leh hmeithai awm dan tur tinreng a rel fel sak a. In nupuite hmangaih loh u, mipa in a nupui a chan tur tawk pe rawh se, hmeichhia in a pasal chan tur tawk pawh pe rawh se. Mipa tan hmeichhe khawih loh a tha, inngaihna te awm thin avangin nupui bik, pasal bik innei theuh rawh u, hur ai innei chu tha zawk. Korin ho hi chu an nasa ve a ni. Kan kan cousin te an ni awm e. Moral law lam tla cham lutuk tribal ve tak hi niang. Chhia leh hriat a chak lo emotion in a kaihhruai Korin ho hi an ni awm e. Paula hian na hi ti thei. Lungchhe zeta Galatia thawn dan chu chhan Lungchhe zeta na ti ngawih ngawih a Galatia thawn chhan chu chhandama thu an buai. Lungchhe zeta Korin ho a hauh hrep hrep a na ti zeta thawn chhan chu ringtu nunah an nikhua lo lutuk. Galatia case leh Korin case hi pawimawh tak a ni. Chuvangin pasalin a nupui masuh se, hei hi keimah thupek a ni lo, Pathian thupek a ni, a ti a. Nupui pawhin a pasal then suh se, a then chuan pasal nei loin awm rawh se, a neih leh ve chuan a pasal ngai nei innei leh rawh se. Hmeithai kan sawi zel chuan a rei dawn tuk. Chhungkaw chungchang thu ni ber mai bung sarihna chu. Bung riatnaah chuan inthawi nasa e. Lo ei leh zuk zuk te an awm a ni awm e. A, chuti chu tuman hre lo sela chu a pawi lutuk pawh a ni lo. Midang chhia leh hre hriatna avangin ei suh inthawi la inah mi hnenah ring lo mite inthawina a va kal la, hei hi inthawi nasa a ni tih chuan i chhia leh hre hriatna ka ti lo. Midang chhia leh hre hriatna avangin ei suh. Ring lo, ring thar tih te lo ni sela, ei thiang lo vel i ei lai kha lo hmu sela an tluk phah chuan a pawi asin. Chhian an hriatna chak lohna ka laia i tih tluk palh hlauh hian Krista pawisa i ni asin, a ti a. Bungkuanah chuan, Zalen ka ni lo em ni? Tirhkoh ka ni lo em ni? Kan Lalpa Isua ka hmu tawh lo em ni? Nangni hi ka tirhkoh nih chhinchhiahna te in ni ve lo ni? Midang tan tirhkoh ni mah suh ila, nangni Korin ho tan a na na hi chuan ka ni ve nia. Mite hnenah thuhriltu lehkha, kohhran lehkha ken ngai angin nangni zingah ken te lo ngai ve vel a ni maw? Ka tan chuan a ngaih ka rin bik loh tehlul nen. In mak hle mai. Rawngbawltute hi an ei hmuhna, an ei zawnna chu ni lo, an ei hmuhna atan Lalpan a ruat a ni a. Sabeng, Sebawng pa in buh pawl a chirh lain a hmui phuar suh tih dan buah pawh in chhiar lo em ni? Mahse kei chuan hei ka chunga in tih nan thil pek min pek vel nan ka ti lo a ti a Paula'n. Pakhat mah ka hmang lo kei chu. Chanchin tha hi a thlawhna ka hrilh hi ka lawm man a ni zawk. Chanchin tha hrilh suih la ka chunga pik dawn si, hrilh mai a chhuan tur ka nei lo tih mah maw ka chungah thleng a ni. Intlansiahna tha chu ka bei tau tau a, boruak mai hnek loin keimah ka inhnek. Chuti lo chuan ka hrilh ka hrilh hnuah pawh ka awm dan a zir lo chuan engemaw ti tiin paihthlak in ka awm a. Khawimaw karah mi innuai loin ka khawsa vel mai mai anga rawngbâwl hna pawh hi rawka rawngbâwl hna atangin mi paihthla dur mai ang. Ka taksa ka ti chhel a. Chuvangin ka thu hnuaiah ka dah tawh. Thahnem i ngai lutuk. Chhandamna thu an buai lo, an nung duh dah lutuk a ni. Thik thik mai lo. Bungsawmna chuan e khai. Ringtu thil tih hian awmzia nei nia, Pathian ti vui thei nia, thlaleh ram ti vui lai ang khan ti vui suh u. Thenkhat in Lalpan fiah ang khan fiah suh u. Thenkhat rul a tih boral ang khan in awm ve hlauh dang e. A then in nula an ngai a, nikhatah Singhnih leh Sangai an tuk hlum phah ang khan i in ngai hek suh ang u. Chung thuthlung hluia an awmzia zawng zawng kha keimahni min zirtirna atan an ziak a nih hi. Thlemna reng reng Lalpan in tawrh zawh lo khawp khawp a thlen tir dawn lo. Tawrh zawh lo a hnekin thlemna rualin tlanchhuahna kawng a siam nghal zawk. Hetia intluk hian Lalpan tlanchhuahna a siam miah lo avanga tu in ni lo. In tawrh zawh tawk, in tawrh zawh loh pui pawh a ni hek lo. In tawrh zawh tawk te thlemna a rawn kal a, tlan chhuahna a hawng bawk a, chuti chung chung chuan in a tlu a maw? Zen zun hlawm mai. A ti phiar phiar mai ni. Hlawi a bin zamna tur ang maiin hlawi phei thawt thawt mai ni. Bung 11 ah chuan mipa culture chungchang deuh nia, hei chu Korean ho culture deuh nia, mipa lumeh. Hmeichhe lukhum khum, hei pawh a zawm theih chuan a tha, kawr in chu ni chiah lo mai la. Lukhum khum dawna kan chunga mipa kan pasal ten thu neih chhinchhiahna atan lukhum khum hnapa hmeichhe tawngtai chu tha khawp mai, anmahni hun laia hei chu thawn a ni na a, an hun lai culture Jamila an awm dan Jamila thawn chu ni na a, chuvangin aw hmeichhia leilung nih dan pangai hmeichhia hmei nu mei te u. Infianrial tawngtai dawnah UPC kan ang awm em mai tiin Paul intibuai zeuh suh se khum thlap ula chu ka duhthusam mah zawk a ni. Korin thawnkhat bung 11 te en chuan. Chuan bung sawmpahnihna thlarau thil pek chungchang te a sawi a, eng pawh ni sela thlarau thil pek chu pek a awm a, chak loh u, tawng hriat loh te pawhin chak loh u. Tawng hriat loh a in za a, in tawng te hi ka duhsak khawp mai che u. In za a tawng hriat loh, nangmahni ho zawng zawng aia tawng hriat loh te a thu ka sawi nem zawk avangin Lalpa hnenah thu ka sawi, lawm thu ka sawi. Mahse tawng hriat loh kher kher hi chu e. Inkhawmna thuhrilh nan hmang suh u a chhangchhiat thlak lutuk. Hrilhfiah vel a ngai si a hrilhfiah loh chuanin tih phei pawr pawr a ai ang chu a tih phei vel a tih chuanin chumi hleirin Lalpana thu malsawm rawh se rawn ti leh ngawt ula engtinge mipui an hlawk thei ang. Hrilhfiah dawn chuan pahnih emaw pathum emaw talin a chhawk an insawi rawh u a chuai chuan Kohhran inkhawmna ah chuan tawng hriat loh hian thu sawi lo mai teh u. Lalpa pawl nan hmang rawh u. Tawng hriat loh te Lalpa in pawl chuanin in hrin nun zawng zawng sil fai thin ang. Hluh fuh taka in tawngtai pawhin taima ang. Eng pawh ni sela tawng hriat loh te a thusawi khap suh u. Amaherawhchu tawng hriat loh a thusing khat sawi aiin hriat theihna thu panga sawi chu tha daih zawk, tha daih zawk ang chu. Miin tawng hriat lohin darkar khat ah Isikibiri hi hei se se tuna follow nge bridge nge zin hmel zin hai hai sikibiri hi rawn ti char char sela a tawpah Lalpan malsawm rawh se rawn ti ringawt sela enge hlawk ang lehlin leh ni si lo chuan chu ai chuan A ringtute hi a thlawhna chhandam kan ni a, ringtu kan nih tawh hnuah chuan Lalpa thute kan zawm ang a, a tan kan nung ang a, Lalpa chakna ringin sual kan tlansan zel ang a, Lalpa'n thu malsawm rawh se, tiin thu panga leh rawn sawi sela hlauh zawk a tihna mai a ni. Rereng thua thil pek deuh te a ni a, tawng hriat loh te chu Tawng hriat loh pawn an tawng vek lo, tihdamna pawh an nei vek lo, an zai ni dang dun ni vek em ni, thuan hril vek em ni? Mahni ta ta mai en suh u, tawng hriat loh chang te pawn a chang lo te hmu sit suh u la, a chang lo te pawn a chang te kha a vai emaw vel kual suh u, thil pek a nia, a awm tak tak a nia, tawng hriat loh te thuril te i neih duh rawh u, nuam ti rawh u, a hmanna hmun leh hun hre rawh u, a ti a ni. Ringtu nunah hian an lo chhang chhe zawr kawi, an chang lo deuh deuh chu e e e an ti zel a. Tawng hriat loh a then an chang a, a chang lo khan e e e. A chang ho khan en a chang tawp si lo a e e e. Khati vel khan awm suh a chhang chhiat tha lutuk e a ti a ni a. Bawngsaw pathumna chuan hmangaihna chungchang eng pawh hi ti mah ula hmangaihna in nei si lo chu engmah hi ni lo. Chuvangin hmangaihna chuan a ngil nei, a zaidam, a itsik lo, mahni mah sial lo, a thin ur duh lo, a uang lo, a infak lo, a che mawi lo lo, sual lama ngaihtuah lo. Chu chu William McDonald-a chuan a han extend ta, hmangaihna chuan chhuata Thil tla a chhar thin. Hmangaihna chuan commode a silfai thin. Hmangaihna chuan kamis a nawt a khai thlap thin. Hmangaihna chuan current a hman lo apiang a off thin. Hmangaihna chuan chhuat laia bucket a khik vel lo. Hmangaihna chuan a ha that takin a nawt a, a ha a hmangaih tikhan. Hmangaihna chuan a sam a ti hreu bem bum lo. Sam te hmangaih tur, kawr te hmangaih tur, bungbel te, cooker te, sam chu a ka tih palh. Hmangaihna chuan cooker a chawbel fai takin a sil thin. A thing rin chhan a, a thar thlak tur nena tui chiah pawlh velin tikhanin sil loh dan a dap a dap lo. Hmangaihna chuan thleng sil a peih loh leh chawhmeh silna plate vel a sil peih loh vangin ei zawh mai tur pawh tlem a ei vanga a hung leh vel lo. Hmangaihna chuan tikhan a paih loh loh a sil fai har mai. Plate te hi hmangaih tur, thir bel te pawh tal fai vak loh mai tur, sil peih loh vanga eng emaw tia dap dap loh tur a ni. Hmangaihna chuan a thaw hlimah rizai a thlep tel thin. Dar rukah kan tho a, dar sawmthlenga rizai la vum a nih chuan a tih theih loh, rizai a hmangaih lo a ni. Bung sawm, bung sawm palina, bung sawm palina ah chuan thlarau mite awm dan tur, tisa mite awm dan tur a rawn sawi. Bung sawm pangana ah taksa thihna, taksa thawh lehna ngei hi a awm a rawn ti. Bung sawm parukna ah tu pawhin Lalpa hmangaih loh chuan han chhan deuhin awm rawh se a rawn ti. Korinth thawmhnih e a rei dawn, bung khatah kan cham rei thei si a. Bung hnihna hian a au na em em a, a chhan chu bung khatna khan kan sawi zuak a, lehkha keng ve deuh se an hnenah te lo ti vel. Tirhkoh lian ber chu tluk lo ka inring lo asin. Nangni zawng leh mi fel in ni a, min beng cheu sila in dawh a, ei lo duak cheu sila in dawh thei em em. In puitling khawp mai. Mahse, ka tuar, Krista vangin ka tuar, chhuan tlak phei chu ni lo, ka chhuan dawn ro ro chuan ka chak lohna chauh ka chhuang ang, amaherawh chu thenkhat te tirhkoh thenkhat chu tumah hi an tih tak takah chuan tluh loh ka inring bik lo. A ang takin sawi ila, heng vel ka sawi chungchangah hian mi ang min dawr rawh u. Heng zawng zawng Krista vanga ka tuarna hi chhuang duh mai la mi a ka ni lo ang, thil at thlak a ni bik lo, ka chhuang hi. Mahse a chhuan tlak a ni chuang lo ve. Tha takin awm rawh u. Bung 12 chang 21 naah chuan in zingah ka lo kal leh ang a, Lalpan Mi ti mualpho leh anga hmang deuh tawh atanga thil sual tih chinga sim si lo te ka rawn ṭah leh vak ang che tih ka hlau khawp mai. Ka rawn kal hunah ṭha te te lo awm ang che u. Khawngaih nei sawt pui rawh un, khawngaih nei sawt pui rawh un a ti a ni ber mai. Chu chu Korin a thawn chhan leh Galatia thawn chhan, Galatia case leh Korin case a ni e. Lalpana thu kan sawi te kan za tan mal min sawm theuh rawh se. Amen. Sangha inkhawm thawhlawm sangha 176 11 cheng 2600 camping pual 300 A vaiin Sangli 476 ni e. Sangli 476 min lakkhawm saktu kan Pathian hming fakin rawh se. Tawngtai pui ngai kan nei a, mi pahnih PK Thansiami.